Zophai Lelte YouTube channel thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tumah chuanin Zofa te rimawi khawvel tana thawh hlawk em em mai. Tunlaia kan artist tha ber ber nia kan ngaih ke hming ate tak ngial pawna YouTube lama comment an pek hial. Bena, Benjamin Suma hla Chhing mitin biahthu kan kan hlan tih hla kha kan en ho ang a. Bena hian a thawh hlawk em em mai a, Zofate rimawi khawvel tan hianin Myanmar Idol ah Tahan leh chhehvel tan Kalimiuh tan kha dinhmun kha min thlenpui tawh a, sawi nawn a ngai lo tu pawn kan hre vek a. Tichuanin tunlaiah Mizoramah enge ka tiang a khawsa a. Mizoram lamah Arpia nen an va thawk dun leh a, hei hi Arpia nen an thawk dun hi tunlai generation tun kan hun bikah hianin helam kan artist leh Mizoram lam hla ziak mite nena an thawh dun hmasak ber ni hialin ka hria a. Mizoram lam hla hi Tahan lam hian kan sa khat khawp a, Tahan lam hla phuah aaa tunah upa deuh hla phuah ang chi Mizoram lamin an sak leh hi chu tam tak hmuh tur a awm a, amaherawh chu tunlai kan thang thar te hla phuah Tahan lamin kan sak ang chi hi chu hmuh tur a awm lutuk lo a. Chutah chuanin pakhatna a ni hialin ka hria a, ti hmasa ber an ni hialin ka hria a. Tichuanin Bena hianin YouTube ah pawh ni se Tahan leh a chhehvel bikah chuanin Silver play button dawng hmasa ber niin ka hre leh bawk a, a dik chiah em chu ka hre lo a, midang youtuber an lo awm a, a lo dawng hmasa an awm anih chuan kha chu ka tihsual anih pawh leh kan inhrethiam ang a, keima hmuh danah chuan keima hriat danah chuan a hmasa ber niin ka hria a. Tichuanin amah hian a tumna a sang ka ti a, a inpe em em bawk a, a school chawlhsanin he rimawi khawvel hi a luh a luh chilh a, tichuan tun dinhmun hi a thleng ta a ni a, a fak awm tak zet a, a phu tak zet a ni tuna dinhmun thlen hi. Aw a video hi en ho phawt ang aw. Chhing mitin bia thu kan hlan Benjamin Sum tih a ni phawt a, lyrics video a ni a, thlir ho zel ang aw. Tunge ka ni enge ka ti ti em a mawina duhawmna ka phu em. Vocal hi ka sawi duh a, ih Bena hi vocal hi enge ka tih ang ama tawh amah bik riau riau ah chuan thil dang zawng aiin vocal ah hianin amah hian danglamna lian tak a awm a. In hre theuh anga mama hla kan siam lai pawh khan kan tuar thiam lo mama tih hla kan siam lai pawh khan a hla rawn chhuak chiah a tunge vocalist hi lu eng hi tih tih emaw kha kha a tam a Ben-a kha tu pawn a vocal khan ngaihven bik a ni tichuanin kha hla bikah khanin tlem sawi kai ta ila khatah khanin a lu a tih en kha enge ka tih ang kha tih lai khan naupang te nia pawl sawm. Mama hla bik kha chu nakinah kan lehpek lamah te emaw kan sawi ho leh tur a ngai ila, pawl sawm an chhuah hlim te, result pawl a chhuah hma kha a ni a, keini ai an nau deuh hret ta Bena te ho hi. Tichuanin khatah khan a lu rawn ti eng a, khami shooting kan neih dawn zing khan a a zan vawiin angah hian a la ti a la ti eng lo, a tuk naktuk zingah shooting kan nei dawn a, a tuk zing hma deuh an lo va ti eng a ni. Tah chuanin shooting turin an rawn phei kha enga ti nge in lu chu ka tia aaa kan ti eng a an ti an ti an sawi ve mai va dum leh ro a awih awm loh lutuk kan thil tih tur nen a inmil lo ka tia chutah chuan eng nge sawi tih chuan a man a to sin khawngaih takin min dum tir lo mai la dum lo mai la a nalh a enge kan duh a nalh kan tia kan duh ve a zing hma deuhah tho in hemi tih eng tur hianin zing hma deuhah tho in kan tih tir a tia tah chuanin kawngah pawh a ti dum ang u a mawi dawn lo ka la ti tal tal a ni kei kha khatah khan a upa lam ka nih avang khanin tichuanin kawngah a dumna kan lei anga kan ti mai dawn nia ka tia mahse. Kan ti tlin ta lo a, aw khami boruak kha chu dah tha leh phawt ila tichuanin a music video mama hla bik kha maw music video kha rawn chhuak chiah a comment ah khan lu eng lu eng chu e khai e tih kha tam ta em em a, khatah khanin eng nge sawi ka hriat reng tih chuanin kha boruak kha chu comment vang zawng zawng comment zawng zawng head comment ang chi zawng zawng vang khan zai hi. Ka chawlh phah mai dawn a mi ka ti hman hial a ni a tia. Khatah khan lo chawl chiah se chuan tun dinhmun hi a thleng dawn lo a ni. A pawi em em dawn a, amaherawh chu chawl loin a bei fan fan a tun dinhmun hi a thleng ta a ni a. Aw, tah chuan a fak awm khawp mai. Khang zawng zawng selna, naupang tein kha tiang zawng zawng selna kha a rawn do chho a ti chuan tun dinhmun hi a thleng ta a ni a. Aw, i en leh zel phawt ang aw. A aw, a nalh a, vocal hi a mawi em em a ni. Em nawn leh a thlir chhunzawm ang. Khalai phu em ni tih kha ei eng nge ka ti ang an an sawi uar tum an sawi uar duhna lai a nih vang nge aw niang ka ti a mahse keimah chuan a tul ka ti chiam lo ah thianghlim deuhin kha mi kar kha rawn awm tawp ta se a nalh zawk ang em aw tih te rilru a awm mai mai a. En chhunzawm leh phawt ang. Lemziak thiamin an duhthusam chhimbal leh arsi te hmang pawn an ziak sela. An puang chhuak zo chuang lawm nge i mawi na zawng te rangka chak leh lunghlu pawn. I hlutna an puk tawk zo chuang lo me. Hun hi liam lo se, hmangaihna kiam lo se, Tawn mang ramah chhing mi chhing lovin kan leng. Aw hetah khan chhing mi chhing lovin ah. Kan leng a tihna ah khan a rawn uar thiam lutuk a khalai kha a nge ka ti ang leng a rawn tihna lai tak kha chiang deuhin lo ngaithla ula kan en nawn leh ang aw leng a tihna lai kha kan ngaithla nawn leh ang. Aw khalai a leng tih dan kha ahh a then chuanin an sawi buai deuh maithei a mahse keimah chuanin khatah khan a rawn pe nalh ka tia. Aw, sawi thui teuh lo ang a, a thla chhunzawm phawt ang aw. I thuruk thim ber pawh min hnar thei chuan lawm e, lem rual te zingah pawh kan inthup thei lo, tawng hriat lovin chhing mi tin bia thu kan hlan. I pian ni kha Nalh em. Angel var ten mihring mit hnu a mawi ber tur an duang em ni. Helai i pian ni khan angel var ten mihring mit hmu a mawi ber tur an duang em an duan an duang em ni tih hi Uram peng Uram enga pawh khan a riakna khan a rawn sawi chiang tawh em em a verse 2 na hetiang em em a hla thun a la rawn awm thei hi a mak a Uram enga kha A nge ka tiang RP a pawn a hriat ka ring chuang lo a tia Uram Enga pawh khan kei pawn ka hre miah lo mahse Uram Enga na rawn sawi atang khan ka var pawh uar a ni verse 2 na hi chu a hming te in hla kei pawh ka lo ziak ve thin ta verse 2 na hi chu kan ngaihtuah fe tawh thin a ni mahse hetiang em em a hla thun a la rawn chhuak hi chu RP a RP a fak awm tak zet a ni ngaithla chhunzawm leh ang aw. Hun hi liam lo se, hmangaihna kiam lo se, Tawn mang ramah chhing mi chhing lovin kan leng. I thuruk thim ber pawh mi hnar thei chuan lawm e, Lem rual te zingah pawh kan inthup thei lo, Tawng hriat lovin Thing mi tin bia thu kan hla. A van nalh tak em. Aw hi tawp leh lawk ang. Warpia hianin Ben atan liau liau a phuah a ni maw helai hi ka hre lo a mahse Bena aw nen hian a in chawih rem thlawt a ni. He hla bikah hi chuan a nalh em em a. Midangin sa se hetiang hian a hit kher angem aw tih hi ka ngaihtuah a. Amaherawhchu Pathian remruat a niang chu ti hian an inkawp fuh ta tun dinhmun hi an thleng a. Tichuanin hetah hian eng nge ngaihtuah tur awm tih chuanin tun hma hun lai khan Tahan leh chheh vel Zofate khawvel, Zofate rimawi khawvela min chawi sang turin Vulmawi te, Zodi te, Zonun te eng eng emaw rock band, rock uar lai, rock aah rock hun lai, rock music hun lai kan tiang chu maw khatiang hun lai khan kan lo nei tawh a, anni khan Zofate khawvelah min chawi vul a, Kalimiuh leh a chheh vel kan tiang chu Zofate Tahan Myanmar lam bik tichuanin Anni thang a rawn zo dawn a zo tan ta maw tih ah khan rock rock music khawvel kha a la chul tak tak lo a ni amaherawh chu chul lama pan a rock atanga eng nge ka tih ang umm slow ang chi emaw khatiang lam kan luh chhoh tan ah khanin Lalnunsanga te Pantei te ho Jemalsawma te ho in min awi chho leh ta Zofate khawvela Tahan leh a chheh vel bik kan tih ang chu. Tichuanin an ni thang hi tunah hianin a liam chu kan la ti phal chiah lo a mahse a tawp lama hnai tan tawh a ni. Chutah chuanin Ben-a hianin a rawn tuai thar leh kan tih ang chu. Tun dinhmun hi min thlenpui a, hei hi Bena hian Lalnunsanga hi a Zodi leh Vulmawi te khan Lalnun Vulmawi te kha Lalnunsanga te khan an rawn khum chu kan ti lo a mahse an ai an rawn awh a kan ti ang chu an hla hlui te an rawn sa chho a tichuanin Pasanga te hun tunah hian heti hi nia kan hre vek a an chu an chuai tawh chu kan ti lo nan amaherawh chu tun dinhmun hi ni tawh a tunah chuanin pop music khawvel a ni tawh a. Thil tam tak a inthlak danglam tawh a, chutah chiah chuan Ben-a te Ben-a'n boruak a rawn nei vung chhoh ta chiah a ni. Tah hianin Ben-a hianin a rawn thlak tu tur, rawn thlak tu tur hi a ni thei ang em? A ni mai lawng maw tih hi rilru a awm a ni. An zaithiam dan kha chu thuhran, a zaithiam zawk e, thiam lo zawk e ka tihna lam ni loin, Khami thang, Kalimiu leh chhehvel Zofate Tahan lam bik, Zophai lam bik, Rimawi khawvel khami thang rawn changchawi rawn chhunzawmtu tur kha a ni thei mai angem aw tih hi rilru a awm a, amaherawh chu hunin a hrilh ang chu teraw en chhunzawm leh ang. Hun hi liam lo se, hmangaihna kiam lo se, tawn mang ramah chhing mit chhing lovin kan let. I thuruk thim ber tho, min hnar thei chuan awm e, len rual te zingah pawh kan inthup thei. Aw, khalai kha. In lo ngaithla ve in lo ngaithla chiang em aw kan in thup thei lo tih lai te khan lo ngaithla chiang rawh aw. Kan in thup thei lo tih a nia amaherawh chu backing vocal ah khan sup tih a awm tlat a ni. Tah chiah chuanin eng nge ka ti ang recording kan lut a kan zai dawn kan zai nawn a sak sual emaw khatiang chu a awm ve thei tah chiah hianin mixing tu hi a tha em em a vocal reverb delay a pek dan a tawk em em a music hi chu dah tha ta lo lo leh a urpian music hi chu amahin a mastering vek a nih ka ring a. Vocal bik ah hianin reverb delay emaw fak awm ka ti em em a amaherawh chu chutih rualin khatah khan kan in sup sup tih kha rawn awm ta tlat a ni ngaithla leh thin ang aw. Ngaithla chiang rawh aw. Aw tah khan kan in sup tih kha a awm tlat sup a ti nge sum a ti nge mahse hetah chuan inthup a ti a tah chuanin mixing tu hi Ngaw hi raw mixing hi ka lo en ngai miah lo a. Mixing and mastering Samuted Call aw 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 Call anih chuanin ka hrethiam thei ang. A chhan chu kawl chuan eng nge an thu lam eng nge an sawi tum tih kha a hre kher lo pawh a ni thei a. Ta kha chuanin a dem awm kan ti dawn a dem awm viau thei lo a ni a dem awm thei lo. A chhan chu a thu hriat ve miau lo vangin aw eng pawh chu ni se a tha lutuk tho a ni. Ben-a hi Mizo tawng hi a hmang ve tho mahse chuti lutukin a hmang tam lo an mahni hi Falam. Zofa te zing, Zofa Chin unau te zinga Falam hnam peng pakhat an ni ta. Anmahni tawng an hmang nasa, Falam tawng. Mizoramah chuanin Zahau pawn Mizo tawng, tichuan Chinzah pawn Mizo tawng, mahni tawng vek Halkha pawn Mizo tawng. Mahse, Myanmar ah chuan keini Burma ah chuan a ni ve leh tawh lo a. Mizo ti loin Chin tiin a awm ve thung ta a ni. Chinah chuanin hnam hrang hrang, hnam peng hrang hrang a awm ta. Chu chuan mahni hnam tawng theuh hi kan la hmang a, kan hnam tawng hi kan la humhalh tha em em a ni. Tah chuanin Bena te hian anmahni Falam tawng Lai kan tih ang chu aw khami tawng kha an hmang a. Chuti ni chung si a Mizo hla hetiang em em a nala rawn sa thei hi a mak a. Mizo tam tak hianin Bena sak ang hian kan sa chhuak thei angem aw tih hi a hla thu lam dan ringawtah hianin ka ngaihtuah a, Bena pawh hi a inzir nasat viau ka ring a ni. Aw ngaithla chhunzawm leh ang aw zo tep. Aw a mawi khawp mai a he hla hi heti khawpa a hit pawh hi a awm hleuh a awm hluah hluah a ni composer hi R P Ralte music R P Ralte aw R P hian music pawh hi a mastering vek a nih ka ring a tichuan mixing and mastering ah hian Samuel then an tih hei chu vocal hi a hran pahin an mix leh music nena an bel lehna a nih ka ring a. Tichuan aw hei sawi ka sawi hmaih tep le risk video hi dream production ani hi tahan leh chheh vel videographer ah chuan kan neih that ber ania amaherawh chu kan video he le risk video ah hianin a thiamna tak tak kan hmuhin ka hrelo ka ti duh a Eliza pawn min lo hrethiam se dream production hi ka thianpa ngawih ngawih ania kan unaupa ngawih ngawih ania. Hetah hian he he lyrics video hi nga tinge a duh simple lutuk a simple ah pawh hian a thiamna hi a lang chhuak tawk loin ka hria amaherawh chu ni dangah kha chu kan en ho leh tur a ngai ila a thiam zia chu video hrang hrang a video lo lak tawh te kan en ho leh tur a ngai ila dream production bik pawh tichuan URB URP a bikah sawi hei sawi ka duh a hetianga tahan thalai tahan leh chhehvel thalai te tana kawng min hawn sak hi ka lawm em em a ni keimah mi mal tak pawn Zophai Lelte hmingin lawmthu ka sawi duh a URP a ni lo en a nih chuanin engah nge tih chuan tahan leh chheh vel hi back up tu tha kan nei lo a music khawvelah pawh ni se tichuanin tuna youtube khawvelah pawh ni se. Kan ai upa tunah hei Mizoramah chuan Uvika te ho te tichuanin ke hminga te ho tha tak tak music lamah pawh ni se tun technology lamah pawh ni se tha tak tak an awm ta. Tahan lam bik hi chu backup tu kan nei lo em em a, chutih kara band-a hetiang a ilo backup hi a lawmawm ka ti tak zet a. Nakin leh zelah pawh midang zaithiam tam tak an awm a, chungte chu in la rawn tihpui theih zel chuan a lawmawm viau ang tih kha ka sawi nawn leh duh a ni. Aw, a tawp berna atan Bena he dinhmun i thleng thei a, ka lawmpui tak zet che a, tichuan i kal leh zelna tura duhsakna ka hlan bawk che aw. Aw, ti zawng kha ni phawt rawh se Zaina, kan hun hman theih chu ka lawm e.